Thlirtute chibai leh vek ule. Hei tun tum bikah chuan Facebook lamah hei nimin vel atang khan ti mai ang intawlna hrang hrang eng eng emaw a rawn awm tlat mai a, chu chu enge kan tih chuan Jail Rosanga boruak leh Sailoa vanglai tehkhinna thenkhatin an rawn nei a, chutah chuan Sailoa vanglai kha Jail Rosanga hian a rawn khum vah ti tawk te pawh an awm a, helai bawrah hian ngaihdan inang lo tak tak chi hrang hrang a tam khawp mai a, chumi nih rual chuan an pahnih inkar boruak tihchhiat ka tum lam ni lovin helai bawra kan thil sawi duh dan te hi a lo dik chiah lo ve thei a. Hei Facebook ah group pakhat ah ti hian an rawn post a, Sailova hi Mizo mai ni lo Zofa zawng zawng a lar ber leh zaithiam ti tungah berah kan ngai thin a, kum 20 chhung top artist a ni thei. Ama hla phuah tam tak a sa lar a, million view pawh a nghahna meuh mai, award pawh tam tak a dawng tawh. Mahse Zelal Rosanga'n Tommy El Pachuau hla Chhuilunga dum ngei e tih hla pakhat lek hmangin Sailova a khum ta der mai tiin fiamthu ti tih deuh ti tak deuh siin an rawn post a, heta tang hian comment te pawh a tam khawp mai a, sawi neuh neuh chi hrang hrang hemi kher lo pawh post neuh neuh chi hrang hrang sawi neuh neuh a tam chho ta em em mai mi. Chutah chuan Sailova bik hi thlir let ta ila a record te a lo ropui zia a vanglai nei ve ve an ni a, hei tunah pawh jail a rosang a boruak a lian em em mai a, amaherawhchu Sailova te vanglai kha khum thei a ni meuh em tih lai te pawh tun tumah hian kan thlir let dawn a ni. A hmasain Sailova history hian bul tan ta ila, YouTube awm hma leh smartphone chhuah hma a thil thleng a ni an ni ho kha a record siam te kan ngaithla dawn a ni. Mizo zinga live a zai rei thei ber record siam a ni a, Mizo fa zaithiam zinga lam mual khata mipui ko khawm hmasa ber a ni bawk a. Leikapui style atanga modern leikapui min chuan kaipuitu a ni bawk a ni. Tin, Mizo zinga life a zaiah tuma tluk loh, flat, sharp, note tling lo tih vela zai nei meuh lova zai thei ber a ni bawk a. Mizo zinga western hla thluk, Mizo rilrem zawnga senglut hmasa ber tu a ni bawk a. Mizo zinga life a zai laia lam ngam leh life a zai laia lam chawi lar tu a ni bawk a. Mizo music industry ah Leikapui style atanga bung thar min kaipuitu a ni bawk a. Mizo zaithiam zingah hmingchhiat nei lova lar rei ber, lar dawl ber a ni mek bawk a. Mizo zaithiam zingah zan khata nuai khat hlawh thei hmasa ber a ni bawk a. Mizo music industry-ah live a zai chawi kangtu leh playback ve ngai lo ni hmasa ber a ni bawk a. Tun ang laiah hian Vanlalsailova hi lar se, Jail a lo sang a, a phak lovang tiin RSA fans ten in sawi mai hi nuih a za, tun ang laiah Sailova hi lar se zawng a rapthlak zawk hial ang chu. Live a a zai hi ngaithla ula, a ki a sang, nalh takin a sa hlerh hlerh. RSA te ang thluk phak chi a ni lul lo ve. Sailova lar lai khan Mizo te khan en tur dang kan nei lo va, a lar laklawh mai mai. RSA fans pakhat chuan a ti mauh mai. Mahse e, hei hi hre rawh se, Leikapui atanga bung thar min kaipui vanga lar leh duh rawn kan ni zawk tih hi tiin Sailova fans pakhatin ti hian thu a rawn post ve bawk a. Hei hetiang hian tunlai kan mi lar te ti mai ang, RS-a te, Sailova te ih inbeihna eng emaw deuh a lo awm ve a ti mai ang a fans te atangin hetiang hi thil kal dan leh tuna an inbeihna Thu thenkhat te nia, tin, mipui lam atang pawn ngaihdan hrang hrang a awm a, Zoram dung leh vangah Vanlal Sailova tluktu ka la hmu lo, a lar vang lai phei chuan tun ang hian media chak lo chung pawn naupang te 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 pawn a hairstyle leh a kawr a lam dan te thlengin an thiam a nia, J Rosang nen chuan tehkhin chi a ni lo a nia tiin thenkhat chuan an sawi bawk a. A thente chuan Sailova te zawng tluk chi pawh a ni lo, RS-a te chu a ti ve dawn eih eih chauh a nia, Sailova te chu tun thlengin a la lar a tih te pawn an sawi a, lar dan rauh rauhah Sailova hi entawn zel se, hla a phuah a, hla tharin a lar a, kum 20 thleng a lar larh thei a tih te pawh an awm a, tin Vanlal Sailova lar lai chuan social media la awm ve lo va, chuti chung pawn Zoram khawvel leh Khawvel puma Zofate awmna apiangah chuan a hla an play chuah chuah a, hrelo an awm mang lo a tih theih a ni. Tunah erawh social media a chak tawh a, Ni khat thil thua engkim a hriat vek theih tawh. Jail a Rosanga hi Vanlalsailova aia lar tur chuan thil mak a thlen a ngai ang ti tawk te pawh an awm a. Thenkhat te pawn keimah hmuh ve phak chinah chuan Vanlalsailova lar vang lai ang tak kha tun hnu thleng hian tumah ka la hre lo. Lar vet vet tak a ni. A dawtah Pi Ruatmawii kha a nia, a pathumnaah Jail a Rosanga hi enge inhmuh ve dan le? Tiin post a awm bawk a, aw khang kha Sailoa fans te leh Jail-a Rosanga fans te inhnialna thenkhat leh heng thu lo chawr chhuak atanga mipui thenkhat te ngaihdan thenkhat ka rawn la khawm a ni a, tunah chuan khang zawng zawng piah lamah khan keimahna ka rilrua awm te ka ngaihdan te he thil thleng atanga sawi chak tam tak ka neih te ka rawn sawi zawm ve dawn a, thlir ta lam te pawh khan uluk deuhin min lo ngaihthlak sak ula, in duh leh comment lamah te pawh In rawn sawi ve dawn nia. Hei Vanlalsailova hun lai khan a lar vet vet hle a, a lar viau tawh hnu kum hnih kum thum a vei tawh pawh khan Lammualah chapchar kut a zai tura sawm a la ni a, a fans tam tak te leh a zai hmu chak leh en chak leh ngaithla chak kha nichina kan ngaihthlak tawh ang khan Lammuala kal zingah mipui an la tam hem hem hle a ni. Tunah hian Chela Rosanga hi a hlimchhawn a la ni a. Kum hnih khat vei ta se a la reng thei meuh ang em tih chu keimah bikah chuan ka zawhna lian tak a ni a. Kum hnih kum thum chu sawi loh, na kum chapchar kutah pawh hian zai turin sawm ta se tun boruak hi a la ni reng ang em tih chu ngaihtuah tham tak a tling a ni. A chhan chu Jail a Rosanga hi ka ṭan lo lam ni lovin kan va sawi chhe bik lam ni lovin tunlaiah chuan hei thil hi ngaihtuah chiang ila Thil tih thar a awm zel avangin leh social media a chak tawh lutuk avang hian kan milar sa tlem a hlui deuh tawh te ang ni lo hi chu an rawn lar hluai a, midang hian an rawn thlak leh zung zung a ni deuh ber a, a chhan chu kan va eng emaw lam ni lovin kha mahni lawkah pawh tikhan thenkhat zawh loh leh khel luai luai khawpin Diki khawbel chu a lar em em a, social media nitin zantin hmuh tur a awm a ni deuh ber a. Khati khawpa lar leh boruak rawn nei kha hei tunah chuan a lar tawh lo emaw, a reh hmak emaw lam ni chuang lovin kum khat chu sawi loh thla hnih khat a vei a ti khawp hian kan milar te pawh Mizo rilruah a inthlak hneh sawh hle a. Diki khawbel kha a lar tawh lo va, a reh vawng vawng e va tih lam ni lovin a hmaa a boruak leh tun boruak chu khaikhin ta ila a inthlau rem rem hle a ni. Hei hi kum pawh vei lo thla hnih khat chhung lek thil a ni a, chan loh khanah ti hian thla hnih khat chhung lekin a bikin kan Zoram khawvelah chuan thil a inthlak danglam zung zung a. Jail a Rosanga pawh hi icon hlimchhawn boruak hi zo ta se tun ang reng hian boruak a nei zui thei reng ang em tih chu zawhna lian tak a ni a. Vawi leh khata lar lo thut tur lam ni lovin chan loh khanah midang Zai thiam deuh emaw, film chang thiam deuh emaw, talent dang hmang pawha Zoram khawvel rawn deng chhuak dawt, rawn deng chhuak hat thei, a nawlpuiin a kan vei leh hut hut tur ang chi hi rei lo te ah hian an rawn awm leh lovang tih a sawi hleih theih lova. Chuvang chuan tunlaia kan milar te hi anmahni an daih rei lo lam ni lovin mipui lam zawk hian kan hawi leh hawi loh kar hi a hla hle in kei chuan ka hria a. Lalruatmawi lar lai pawh khan Tikhawp khan Zoram khawvel a deng chhuak a, a bikin a ni phei kha chu kum upa tlem a tar lam deuh tawh te, patling leh nutlingah te pawh khan a tla na rem rem hle a, thalai lamah pawh boruak a nei chhe viau chuang lo bawk. Mahse a hun lai na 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 kha chuan pui vet vet tak a ni ringawt mai. Joseph Zai Hmingthanga te Vanlal Sailova te lar lai phei kha chuan tun angin social media a la chak tawk lo bawk nen CD cassette kha a la ni deuh mai a, a nei pha lo kha Mizo mipuiah pawh a tam zawk kan la ni mah mai thei a, chuti chung pawh chuan tikhawp khan Zoram khawvel an deng chhuak hneh a, Joseph avanga tatu chhu an tam em em a, Sailova hair style entawn a sam tipir kawh a hun lai khan eng emaw zat thalai mai bakah puitling chinah pawh an awm teuh bawk a, thalai te khan an duhsatliah mai a ni lova, an atchilh a ni deuh ber mai a. A hunlai boruak an neih len zia sawi lanna pakhatah hei hi hmang ta ila, Joseph-a zai laia a style chu a kut zung lai pahnih thleh luh, a sir pahnih tih mar a ni deuh ber a. A hunlai khan an style khan mi a hip hneh zia chu khang hunlai mipa zai thin reng reng kha en ula, Sailova sam tih pir ang deuh zel leh an kut vei dan pawh Joseph-a tih dan zul zui deuh zel. A bak style dang awm lo ang khawp hialin huhang an nei lian a ni. Tunlai kan milar te hi chu kan duh em em tho a, kan luang liam bawk a, mahse khatiang khawpa mipui chaih buai thei ang chi kha chu an awm leh pawn ka hre tawh chiah lo a. Hman deuh atang khan intihsiakna competition chi hrang hrang a tam chho hle a, a bikin zai lamah phei chuan Mizo Idol, Youth Icon leh a te nau deuh pawh chi hrang hrang a tam hle a ni. Competition boruakin a tuam lai na nana chuan mipui an hip tlangpui vek a, mi hmuhnawm tih an ni a, mahse hun a kal hretah boruak a lo dai chho a, ngai pat reng thei hi an vang em em a ni. Tun hnaiah phei chuan kan milar tam tak te hi duh ve em em thin mai la, tuna jail a Rosanga te boruak rawn nei thar leh ang hi chu thangkhat lian zet ang vel chu Mizo milar te ah hian an awm ngai meuh tawh lo a ni a tih theih a ni. Sawi tawh thin angin tun icon chuan boruak a rawn thap tha em em mai a, sanghnih pakhat, sanghnih pahnih, sanghnih pathum chho vela kan Mizo milar te kan atchilh ang deuh thaw hial a, kan atchilh ang deuh thaw hial a ni a, thil kal dan hi kan bawr luai luai a, ven ngai khawp ang te an ni a. Amaherawh chu hei hian rei a daih angem? Tun ang reng hi an ni angem tih chu rilruah a awm lo thei lo a, kan ring lo tlangpui vek a ni. Tun tumah pawh hian hetianga han khaikhinna a awm chhanah hi chuan Sailova te hun lai ai khan a pui zawk tih ang chi te leh tehkhinna hrang hrang leh sawi neuh neuh a tam em em a, chung atanga tiang a rawn thlir kual hi ka ni ve a, tun hi an vanglai tak tak a ni maithei a, icon ho pawh hi a bak zelah Tun ang hian boruak an nei zui kher lo mai thei ve tho a ni. Mahse kan sawi tawh ang khan icon thlan a nih hma chuan Diki khawbel a lar hnih hle a, Ichawiman boruak a rawn nei hat bawk a. Amaherawh chu thil dangin mipui rilru a rawn thlak danglam tawh chuan eng anga lar pawh ni se engah vak mah mipui lam te hian kan ngai zui lo tih tur hial khawpin tunlai Mizo mipui ten kan milar te kan belh dan hi Thil kal danah hian a ni tlat a, icon boruakin a rawn chiah chho a, mipui lam ten duh an nei chho tan a, icon hit chho em em laia HOM a meuh pawh a hmai kawr hlip a, a hmel ti lang chiang pawh mipui lam ten kan hawi lo tih a hriat ngawih ngawih a, eng he hua kan ngai lo ni ber khan a hriat a, a hmai kawr phelh hun kha a fuh lo viau em aw a tih rum rum thei a ni. Icon hit tawh lai chuan Lo inrawlh fo kha tu tan pawh a hit lo viau a ni. Chutiang deuh chuan hun kal leh hret ta se, tute emaw an rawn hit leh hluai chuan jail a rosanga te pawh hi an ho leh duai thei a. Chutiang vel chu kan milar te kan atchilh dan a ni a. Tunlai kan milar te hi chuan tunhma kan milar te lar chen ang lar tur kha chuan engti zawng mah hian a phak thei dawn a mawn le tih hi rilruah A awm zui lo thei lo a, heng thil an rawn sawi atang pawh hian chhan chu kan sawi fo tawh angin ih tun hnaiah ringawt pawh mi lar thut ti mai ang, hit tak a rawn lar mahse midang in a rawn lar hnan leh ang chi hi an tam tawh em em mai a, chungte avanga hetiang thil rawn sawi zawm ka ni a, hei Jela Rosanga te pawh Lalsangliana te pawh niang ih. Kan beisei ai rei te pawh lar thei tho an ni a, chutah chuan hetianga khaikhinna a rawn awm takah chuan tun dinhmunah chuan Sailova te ang em em hi chu an ni phak dawn a mawn le tihna rilru ah a awm lo thei lo a, chutah chuan heng thil kan ngaihthlak atang te pawh hian thlirtute pawh an sawi chak kan nei thei a, a rawn khum vah ang te pawh kan tinga eng pawh sawi ila a thiang vek a khatah khan kan sawi chak ang ang te kha duh leh comment lamah te pawh kan sawi zui ve dawn nia.